pui thiam maksak lal tuaya lal tuai hi padam thlep thup fiam thu du le mi tangai nat ron pa ho ru deu mai mi nu pui po fiam zuk she lo le an mongan ben thuk pa le toy mai thina in pa man lo ka chang ania ti te hi chinga ma se tu main ani fiam le mong ben mai chuan holova an nui pui uar zok thina ni chutiang khopa mitinin an ngai nat le an lom ron ani wangin a fiam thu reng hi tu mai nan ngai hongai lo ani tum kha chu veng mong lama hian pitar pakha thi hlau maya chumi tum chuan khor inariak ve turin a thian pa ne nan thok chuak ve a chumi thina chuan nulatlon tlai thazet mai pitar tunu nem luai anti chu ama chu nula chu lal tue chuan ngai zongin nupuya ta na du ema ma se aniang mei chami lo lutuk tan chuan han lem kwal dan chu thiam mol heklo engtia ti tur nge shelovin aral mel le top mai thina chuti angani chung chuan han chan ngota midang ta turan da top chu phal bik silo chu wangin tun tum khwar in ria hun hi nem luai nupuya nei thei hun le ani point amit me mu ve ngai theina turata na trangkai theyang beramana tumani khwar in lengan tin sanga khwar in riak tur tlangwal te chuan an mun na turan pha boka midang zongin an mun na turan thlan zo vek to hnuwa laltuwe chuan adai do ber kongkabula chuan amut bu chu pha vea zan lo reya khwar in riak tlangwal dang te chuan muhil fai vek to ti chuan laltuwe chuan pona zo te thom zinga pakhat chu man tumin thom dim zet thiana chuaka reivak lawa chuan zo te dum lian thazet mai hi wamanin chuwa zo te man chu aru ka hrui pai pon reng chuan azaka tona khan chuga chuan a bang liama a hrui mo le zo te chu keng koparan mai ni ti chuan le nakin dawa chuan laltuai chuan a zo te pom lai chu le lambang kilamu chunga chuan a the pheita chu vel a hrui ken chuan pot zui zatin zo te tan la chuan chu pa puan sin lai chu atin hian a thama in von tan tum chuan nget takin a tham tlat mai si chu wang chuan chu pa puan chu tham kan sakta khan chuk lama kang chho duain chu chuan mu chuan tlangwal chuan pitar thla chu a sang ngeya ngaya a puan sin lai ron tham kan sak tu po kha pitar thla chu ni ngei na ngai ni a hlau lutuk chu tre chuak lo chau maya hlau chung chuan a puan sin lai khan chu ka lo in bang chu pot hroin zo te tin chuan a lo ham nget ve boxia a lo tang truk mai an pot rideu tuara a phi thata chumi hnu chuan rang em hian amun hmuna chuan a pheilea a in thol le ta mak mai a lu po tilang ngam to lovin a puan sin lai chuan a in lukhu mak maya a puan sin hnuai chuan a khur dar mai ni midang la chu hril ngam boxi lo engtika nge lo lan leng ti ngai tua hlau rengin amuthil po mu hil thei lova chuti anga in ngai tua boi lai chuan lal tuai chuan chu tlangwal khur luk chunga chuan zo te chu the pheile ta an phi le rual chuan chu tlangwal puan sin chu atin chuan hamri le tuarin a pot kang le ta dora ma se chu tlangwal chuan lo man nge ve em wangin zo te chuan a phi kang zo ta lova chuti angan ton le ta ka phei chuan chu tlangwal hlau lutuk chu engma po soilovin an riana pitar thla chu a sang ngeya ngaya azan chuan a mutbu telin midang ta hriat lo chuan a hota wang mai ni chu chuan muin laltuai chuan a thil tia hlawtlingin ti tak khian zo te hena chuan i thok thai nakzana po min tho pui le don nia tin zo te chu chuataria atu khualo war chuan an zinga pakhat a chan le wang po hriat lova azan la line pu chuak dai main hriatin amun na olan mu chuan in riak tlangwal te chuan ngai thalo tana ma seng ma han soi chua an mi thi chu sang ani tian rin thuan soi chu tu ma chuan an du lo a chan chu khwar chung teril rutina le ti hreom zonga tong kam chak chua chu thil ti chi le thil moi nian hriat lo wangani ma se tu mai po chuan chu ti te ngota an thian pa
tu ma por sil lawain pu chuak dai mai chu an ngai tha thei si lo aruk tak chuan an hlavin an thlabaru em veka chuti lai chuan engkim hretu laltua ero chu azan lea bitum tur melin an zinga doi zep deuh beratura ngai chu lo chin chia le kiau to thunga azan ni na lo ni chuan lau thong ru de pamun ni boka muhil mai lovin an mengkar hloma ma se zan lo rei tang hnu chuan eng thom ma om lo boka an muhil le tanta an mutui tanta mo ti chuan laltue chuan zo te dum lian zet mai chu man lein a mang bok chuan khan chuka hrui chuan khai thei turina vet lea pakhat muhil lai chunga chuan an vom phei dotin zo te la chu rum ngul mai chumi zo chuan rang zet thian hrui chu pot le ta chu pa puan sin lai chu pot kang lopin chu chuan tlangwal chu ti hara a puan sin ron tham kang tu chu enge ni thim zinga chuan a hmu thei si lo a hlau lutuk chu khur zoya chuti lai chuan laltue bok chuan chu pa chunga bok chuan zo te chuan vom phei lein zo te na puan a dek chia ti chuan an phi kang lea chu pa puan sin chu zo te tin chuan ham ri tuarin a kang le talop mai chumian hmu chuan chu tlangwal chuan na men lo hian hlawa pitar tha chu sang ngeya ngain mut po mungam to lo chuan a puan thua chu tel loka midang hria lo chuan a ho vele ta dai maya zinga lo ni chuan an zinga pakhata kiam le ta tian hria eng thiu nge thleng ti chu laltue chi chuan a hria ta wangin midang zong te chuan oma nuam lo tul mai hanin pu chuak ve ngot don se khwar in ria hun chu ala top si lo ria chun zom zele ro chu tu ma chuan an chak lo tlang ani azan thum na po chuan laltue chuan a ti dan ngai bok chuan a ti lea hemi zana phei hi chuan mi pakhat mai du to lovin mi pali lai ti buaya thim zinga tu manan puan sin lai chu zo te na tham kan sak ti lam churin ngai nan hrelo thildum lian pui ron bo thut tu omin an puan ron tham kang le lop thin tu chu pitar thla nge ni lo chuan chandang pu tu reng an hrelowa an hlau lutuk chu mu hil zui ngam lovin an ni po mut chun zom zel na chian ngai lo nge ni azan chuan an ho vele ta dai maya zinga lo ni chuan valu pa te chuan thil thlen dan chu makan tin khor in riak mi pali ngot mai arualan an ho thot mai chu angai nan hrelowa chuti rual chuan ama zana mi te thil ton to tangin pitar thla chu a sang nge niang ti le azan telin a chena telani ti chuan ngai dan ani khor chung te tan po chutiang taka anin riak ten ngam palo chuan an ngai ti thabik lova an haidar lui reng thei bik lo chu wang chuan chung ko pa ber point an khuala har vio na an ko har hnem tura riak chun zom zel tura som ngam lovin tu man chel ngam lo thu chu a soi chuak ta hiala chutiang ani lai chuan laltuai ro chu an ko har hnem tura la riak chun zom zel tumin input chua tum lo thu chu soi ve mau maya chutia laltuen trin sana tum lo wang chuan midang pahnih po an la tlawm ngai ve hrama zana lo ni chuan laltue chuan a ti dan ngai bokin chu mi te pahnih chu zo te hmang chuan a chhai buai le ta an ni pahnih la in ti huai rei ngam lovin a zana input chu em chun hre dewa atu khowa rualin engma soilo chuan an input chuak vele ta dai maya chu vele laltue chuan atuma hlotling tin hriain aruk chuan a nui ver mai ni chutia anin riak zong zinga laltue chau engma soi ve lo le hlau nei reng lova aria pui ta ka chuan an ni khohar le zak boxi chuan an thlamuan pui em maya riak zel tur chuan chel savin an ti thain an duat thiam boka an ngai nai nan chuang tak zetani chutiang ani ta ka chuan laltue le hnem luai po anin ngai mel chho tan ta nem luai la chuan tlangwal dang zongin an phat sana anin put chua san pheu laya laltuai ro chuan an khwar le za hlawa an ma khuangai tagaria pui ngat mai chu ngai nat lo ruala achan lova aruk tak chuan ngai na in laltuai ang renga atana mi patha chuanom thei hian a hrelowa
alo rei tak deuh hnu a thla ria pui hnua phei chuan lal tuai chu nem luai mutna chuan a in thol ve kuk thei to ni chu ta tang phei chuan anin lom zuya anin zui na satel tela a to pa phei chuan nem luai chu lo rai ta hiala lal tuai nen chuan nu pahlim tak ani chhota ni chutia nem luai le lal tuai te nu pa anin siam hnu chuan lal tuai chuan kholaya zo te dum lian pui mai kha a mule zau thina a mu tum chuan an duat thei khopa ei tur te pein nangma wanga hetianga nu pui mel tha le fel nei thei hi ka ni e tina chul hau mai thina ni mi te point chutia lal tuen uang reng a hun mangral mai lova nem luai pi tha ran zara nem luai nu puyan nei hlau mai a thil ti aru ka uan thuan thil wanga thlenga ni ti shelovin an lom pui em vek maya lal tuai hi hetianga pa ho le fiam thu du pa fing le rem thru em mai ni rual hian sa le ralaka po duai hau lova a hun top lama pui thiam na tho ma hian sa le rala nu ma nga in sul nu pon nu chia ve nual thawani voi khat chu an khuwa sapui ron tlatlat maya chu chuan an ran tele mihring chenin a mu rem chana piang chu sein ala mia mai sia karan kam la in chu sakei mit nen chuan an kam ko pe moti mai turani kara chu pal per du reng lova mi puyan ral trin me che tui choi ngam ponom to lo mi pa te la ma niram chuaka lo lama fe ngam ponom lova an khuwa chu hual chem ne em mai ni chu sakei chu fingin alian sia len tlang khomi te chu a muin an khosa zia chu thlir kim vekemoti mai tur hian patling zan jung le chun pachanga eng tine mo om fal zeu to chu a bei man zia maya chu chuan khomi te chu timang angin tu main kholai tak ngial po an chuak thangam lo zana po meidet ngama bar po anom meu lawani e chu ti taka an khuwa sapui laka an him lo le an ral ti mai chu an lalngur hlira po amang ang tak zeta chu wang chuan a khomin niamo khodang mi po ni se chu sakei huai thata ti hlum the piang nena andar khuang pakhat chu pe ka tiam ta chutia an lalin dar khuang meu an phal rai ta ka chuan khopa hole pasal tha ti chuan chu sakei chu ti hlum ngei tumin man la ti chuan khotla ngain hor khomin sapui zim chuan rel ta ni ti chuan le nikha chu sapuyom hun khurna nian riat belte mualan ti mai chu khono tin mi pa to phot chuan an zim ta an rinang nge chuan sapui po lo om nge ya chep cher le emo ri thei sang ne na thom chu hulan ni wangin sapui po chuan lo be ngam lova mual chung ri lampan chuan tol lut zelin chuan ni ho chuan an hual chep zela atopa chuan ruam pakata hian an hual lut tange ngea ta chuan sakei tan po han tol lena tur chuang om tolo rum ngul chunga tan mun khoin alo ang sen huam maya chu an zinga huai sen ni pon riat ngai lo lalina dar khuanga tok tar ta ka wanga dar khuang hlo chuatum mani masial tak pakhat luta chuan a zuk pan hnaya rem lovin a fei chuan an khongot maya chu sapuila chuan fe kho te mai chu lo bum thiamin a sira lungpui ona chuan a zuang kaya chu palama chuan rangzet mai hian a ron tlanta a ringa chuan a ron lachat mai ni chu vele om na ruam thuk lama chuan a zuan thlak puile ta dai maya luta chu a ringa thin tlia saka wangin a thinga la chumian mu chuan tu ma chu sakei ma dingam om lovin an zam chetan ta luta ruang zu chu ngam pom lo chuan sakein luta ringa se na tanga thisen ron chuak aliak hlup te chu ngoi reng hian an thlira chuti lai chuan laltuwe chu ron thleng vein sakein luta ruanga bo bedroom mai le a thisen faran liak hlup mai mu chuan wai tu mainin chan ngam na nge ti le kol nam phoya sakei omna ruam pan thlak chu rual tamaya midang te chuan kal thalo tur le a chugani chuan ama pa lo se ve ngal tur thu chun lo shila ma selal tuwe chuan
nu ber buai talangin nau choka fa hlana heti anga ma ni thian te thlawang po ho ngam lo din reng ringot mai chu pon fen feng vek teu ti pa chuan an thu soi chenga ma ngai lo hian sakei chu panta sakei chuan lo tuen lo na nei mi lawaron pan thla muin amit menga chuan a zam deu tlata ma se in sa seng turin in sa seng na mun chuam chuang si lo mei khup zul chung hian a lo ngura lo tue chuan isi ai chuan ingur ringot thi chuan na lo zo ka ni hi le beng toi an tia chuta in ring pan chuan hnai zelin sakei akoto patang cher le ngai na chuang hre to lo chuan lo tue churon bo ta chu vele lo tue chuan a kol hnam chu na zet thian a lo vaya sakei ron zuang chal phel phok khop chuan a lo sa ta sakei chu le atla zoi nokin a tho shroi mai a chal chang zui ta lo tue chuan lu ta ruang lei dai let zoi reng chun hnuk sonin a pom nola ko chung lama chuan zo tak hian a pu chho ta a sakei tha tak po chu ngai sak zui lovin lu ta zo na tur hlang chu a sa san ta chuti lai chuan midang te chuan sakei ruang chun zim luaya lo tue sa na hnu ma te chun enin a sat na boka a thluak a lo bo pur maya chuta tang chuan lo tue huai sen ji le a chak zia chuan hre chho ta ni mi te chuan an za hle to maya ti chuan lu ta ruang le sakei ruang chu kho chung lam panin an zon ho ta ko chuan han chuang kaya an silai lon le thom chua dana chuan lal chuan sakei chuan thatani ti hre thiama upa tenen ko chualam pan chuan an chuak ve ngala ko chuan thlena sakei sum riat zet turan an mu chu ro pui hian an ti em khopa tunge ti hlum tu ti an zo chuan lo tue sa hlumani tian an soya lo tue chu mi te ma uang thuang taka kho sakwal vel mai thin sarang han bei zonga theina neya po an ngai lem lo chu tiang tak moya alo huai sen le a kho chan him tuan ni reng mai chu makatia a zaru ta hle mai lo chuan alo tiam tong nge in lo tue hne na chuan adar khuang chu a hlan ta lo tue chuan an tum tu vu hlurin a phone ri rem chuan an lam zui titia chu lal le upa te chuan an hlim puin an lo nui dara ti chuan lo chuan sakei chu ama ngein ro pui takina ayang ti thu lo tiama lo tue du lo chung chu hlanga sakei bula chuan an zon kaya sakei nen chuan khuan zon lu ta akha tokin dar khuang chun chum tu vu hlu reng mai ni chuta china chuan lo tue chu mi ten an za in a huai sen na le apasal than na pia lama paro pui le thei bik te chawina an nei thin dar khuang an nei le zel te chuan mi te za phur zual tirin ngai na ta hlo na le khotlanga ti hlim thin na chu a ma ai na sale zual ta dewa chuti ruale ro chuan a uan chu thla du chuang lo minu te monga ben la asim thei lova ma se atua ma chuan lo tuen monga ben sang ni chu thin riman la ngai lo a chan chu an pasal te poin an thik lova lo tue hi zong tu tan po huwa talak chi ni love an ti liam mai thin ani nikhat chu thang khat deuh tho liam ta an lal ngur hlira silai man sak tu chen ku lal thalinga chuan isilai hiron tual thing fom ngot to mai te engma ka phun lo mai nge tina ron cha hemi tum hian ngur hlira hian a ma zong po tlan phal lo khan chuti te thuta tlan na sum po phu lo pek le tan tiam ngot mai chu makatin thalinga chuan engemaw tak tumru ka nei ni ringa chu wang chuan a thlawang ho thei tur tu ma hruai lova thalinga khuan kal ngot mai chu ngam si lova chu wang chuan a khomi te zinga pafing le rem hria pahuai sen le chak nia hriat lo tuai hne na chuan nang ka pasal tha le kain nga na ber thalinga khuwa ka silai lak na min tel pui lo chuan midang rin ngam ka nei hau lowania thu chia thu tha han nei konga po nang ai rin le in nga na tur chuang ka nei lova chu wangin min ho ngai don ani tin thalinga khuwa silai lak puya chuan a soma lo tue po chuan lo thu zong lo thu nia ain nga na ni tluka choi moi na sang chu om love tin
lalpa som na chu nar lo thui na lo changa lalpo chu laltuai chan na chu na lomin a thla po muang huai ni ti chuan thalinga kholam pan chuan khon bolu pa pani tenen an chuak ta nakina chuan thalinga khuwa chu thlengin ngur hliran alo ngai danang chi chuan thalinga chu lo thaviau maya ma se arukina phiar ti chu a khosa zia chuan a hrethiama chu laltuaya pa fingzet mai po chuan lo man thiamin chu wang chuan thalingan cham tura som point zan riak thean ni lo thu le hole ngal wang chu an ta na thil poimo berani thu chuan an changa chuan chan na chuan thalinga chu lung oi lovin atum angin thila kal don lo ti chu hrethiama chu wang chuan arukin mi tira ngur hlirate lal ina tangan chuak tu lo danga lalin chuan ron nor lu le turina chata chuwa thu chang chuan thalinga mi le sa te chu ngur hlira le ami te pathum an pali chuan lal in an chua san thelo nana dang turin lalin kota chuan anin hor khoma ami te chuan ti tura anin pei toni ti thalinga na hria chuan hlira chutia ka chel na chain pom du si lawani chuan ka chel reng big lo maeng cheu isilai point tumpang le sai pakhat chumin hol thu sak nge ka lala tluang le dam takin ka ro an tia ngur hlira chuan asilai chu la in lalina tang chuan an chuak ta ma se lalin kota chuan thalinga mi le sa te mi som ni zet tur hian thing tum nen chuan an lo huala chu lal tuen an mu chuan khatia vok lum ma ba kang shima min hual tu mai le an ti chuan an zinga pakhat chuan he khuwa hi damain chua san kan rem ti reng hlei tin lo changa lal tuai chuan ina kanu pui le ka fapain min lo nga ka dam taka ka kir le lawani chuan an khovela top vek dona sin chu wangin dam taka ho tura ma nin chan pa che ta thu lo nan kong min kian mai teu an tia an ni la chuan idu du chu ti ta che an lo tia chuta lal tuai chuan ama nai ber tu lu chuan chok mok maya eng ang point min dan tum maula ka ho kong tur chu ka in sat ko zo lu tuk ti riang cheu tin a kol nam chuan vilik le ngala thalinga mi te chuan lal tuai kol nam ban pha kom ni hlavin an tol nung dor mai chu thalinga na lo mu chuan atu mangin thila kal don lo ti le ami te chuan an dang zo don lo ti ria ver thera chuatani e khai kalti ro an ni kha ralan ni lawania tin ami te chuan awa an ni po chuan laltuai ma chon chuan cha lo ti hriat takin an thing tum ken lai te po an da thlata an thian pa ruang leidai tlu zoi reng chuan boy som ta zo kani chuta ngur hlira chuan le tuaya man ruai ta che tin laltuai chuan a kol nam vilik zau pa chuan ma ruai ta dum de ruang chen velan kal le ti chuan thalinga le ami te chuan an hnungan ron zui reng chu lo ni in an hnung lama chuan silai ron puak ta an bul lok a leile lung te chu ron khem sok mai chu vele laltuai chuan an du tak ani mo tia lal le upa te chu kal ma sak tirin tikan lo an kal nal ula kalo dang ko thlai nge tin mun rem le in phe na thadeu lai chuan a birua ama chuan a lo chang ta ni nakin dewa chuan thalinga mi te chu ron hnai zelin a fungki chu a hma le a chuan an chop te a alam pana ron kal zinga ma hruai tu chuan tin wangin an kap dot mai le chu pa chu eu orin kong thanga chuan a liam thlanok mai chumen buai pui chung chuan asilai chu lo so le a ka nuam tur chuan tin le wangin an kap hlom le top maya rang tak chuan silai chuan so le ngala ma se ka le tuman dak chua le chu amika te pani zona an hnung tol le an kholam pana anin zon ho chu mua dam la phu le la mamo lai takamin danin tum mai ten a phu zo kan ding chang zel dona sin an ti supa ti chuan lal le upa te chu a zui ve le ta thui vak lo nu chuan lui kama lo thu ha damin lal tuai melan mu chuan an thla muang hle hloma lal chuan
khang ho khoi lo dang chat thei ti na em ni lo ti vatin o panin in lo ba kha chu in lo bel len hlau ni turani aron dik da zui ta lo a lo ti maya lal chuan hetiam in cha ngot thian chana nein ka hrerenga tuna chuan a hmang boka kan laka hleilen chakin miron runa miron ne ngei tumin aron chet le ngei pokaring antia lal tuwe chuan chu ha choi tum ti naim ni alo tia lal chuan engei soyom zia lo ti he hoin ani la chuan aron run hun cheng hai chuan arun tua tran mai chu thazok lovem ni tin athu soyom zia chuan soifia lal chuan chu thil thata ka ni karing indo puang ma satua tang sa reng to zoka alo tia lal tuwe chuan chu ti ni chuan keimanin dawan puan chu kan ti nge sakange tian lo ho wang ula khuan thlen huna tlangwal thaza deu mi som ni rol vel ron ti rula an ni nen chuan zan an khuwa kan varu nange ati ta maya lal chuan chu chun zom ngal mai tum ti naim ni ti lo zot lein ani chuan chun zom cha kom takin min siam miau sia ngoi san mai har sa ka ti ni alo tia lal chuan ei turan la nei ang te chu pe in thim khur le hlotling ngei tur chuan a cha ti chuan kholam panin an ho san ta lal le upa ten kalliam hnu chuan lal tuwe chuan thalinga kholam chu pan zui le ta khodai tang chuan engtiam malak tur nge nianga engtiang in nge an nilam point ralan rel ti chu hriat tumin a ve ruwa nakina chuan an lu na lam ko chua tang ni lo mar lam ko chua tang in khuwa chu lu ta chulam venga mi te chuan tunge ni lo hriom hek lo le zalen takin thlen in chu thlang theya tatang chuan khochung in rel bol dan chu angai chang ta ni khochunga chuan mithi pathum ngot main nei wangin indo le ral bei lam reng an ngai tua chang thelo thalai mi pa le upalam deuh chen mai chuan thlan lai turin an liam duak maya khochunga chuan mi pa nom meu lova aum chun po tar le upa te deuh chau an ni chutia lu thum ngot mai sun khuwa an ni ta ka chuan khotual mi te po chuan thil dangan ngai tua vak an nei lova mi khual mel phei chuan lo chin chiam man meu lo hlomani chu wang chuan an ko mar lama chuan mi khual omani ti lam reng ngai tua lovin lal tuwe chu zalen takina lenga adu to ka lal upa ten rowan rel dan te tuna mai chuan aral bei then ni lo thu te a hriat ta ka chuan a thlen ina engemaw wanga kal le mai adu thu soya marlam ko chua bok chu pan le ta ni ti chuan an khomi toron thlen hun ngakin lui kama chuan lo chol dara lalina pek ei turala nei ang chu ein a in boka khuaron thima ar silang tan siar ti chuan an kholama tanga aum nalam ron pan thom chu hria chung mi te chu lalina ron tir tenge an ni ti hria in an ron thlen ma ruam man lo siam fel wat chu thaina hria eng ruam man na nge nei an zo poa a ruam han dan le ram ruat dan zong lo hril thei turin ain puwa cha mun ral tri ni lo wangin an ron muan ron hriat mai theinan me lo chem al tanga reivak lo nuwa chuan an khotlang wal mi som ni rual zet mai chun ron thlenga chung hawan mu chu thla po muang ve huai mai ni thalinga khuat lom tham zet an ni tian ngai tua phei chuan anui ru tet maya lal tuai bulan thlena thun mun ten rem fel hnu chuan valupa pakhat chuan in chanchin lalin min hrila karon liam ngal wang ani e eng ruam man na ngei nei eng tin chia nge rali lo rel tinan bia lal tuai chuan chun lama an kho chu ngeya lu ta kho chung chanchin a zir chian dan te lu pathum ngot main su na wanga an boi lai takani thu le anin rin lo lai takani tur thu te atu zan lama aru naril ruk po athul lea chu zan la be pui thlang ngal chu antana chet fual temperatura ni thu te alo soya chuan thu hriat chuan ati phur hlom kher mai atu lam nga kher chu tul ti lovin chu zan arun ngal thut chun lo du zok theu mai sia
ti chuan laltuai hovin thalinga khuwa chuan pantani khodain thlen chuan mithi ina tuium soan zai tlang po chun thretheya ti chuan thom dim takin kho chung chun luta silai ke ngan om ve nuala wangin an zam lo hle lomani khwar in zai top to wangin khwar in riak te chu thon phot an tuma ti chuan mun thuma in thenin khwar in chuan thong tan tani an rin a in thalinga khuwa te chun lo tlom ma wangin kutin thla ka in ka vak pom lovin an tlom theya tring mi thlia chungin zolbu lam chun pan puya zolbu kami te po chu olsam taka tlom lein an tring mit le maya ti chuan lalin panin anin khal chuak le tani lalin an thlen chuan pona tang hian laltue chuan lalpa kongmin honro an tia chu vele lal chuan chaltue o chu lo thei ngil lo na samai kalal inai la ron lang le ngamani mo tin ngur hlira le ami ta pali chau khan niama tin kongron hon ruala silai lek chua chu ruala ma se a silai chu me pu main kota tlang wal zarual lai mai lo dingan mu chuan eng thil nge ni an tingota a silai chu da niam ruai mai lal tuela chuan zang khai takhian iche thoma kan chu lo chuan ke ni khote zok tan chuan ilaka tlom pa ek sanin kan tlom le don sia chu wangin kan u nau ten thabar lo nan tian chet kan ron thom ma satani a lo ti maya lal thalinga thin rim ti ngai na shelo chu a tlom ti chu pom har sa ti boxi nen a in seru treu maya eng wanga he ti nga thil tenom le huat thalai ron ti ngai ni tuna mi thi polumen theilo khopin khotlang kan buaya chu hun rem chang chu ron chuin mo he ti ngain chet lo ngai tak ro in khuwa khi kalaram vekang an ti tuna lal tue chuan lalpa tuna chuan chan che zo kini khain thareng la ka thui lo ngai chang ta che an ti dam dapa lal thalinga chuan enge soidui nei tian zo tin lal tue chuan i thu tia mi bo chiat ngai reng lo hriat ka du an ti lea eng thu nge tiam tura min duwa a lo ti chuan ngur hlira khuwa hi eng tika mai run to tura ni lo ti hi tiam la ka du ni an ti chuan thalinga chuan chu zong ka thei lawang kanun na nen hian i thlenga ni ngot lo chuan ka tiam thei lo che a lo tia lal tuela chuan chuti ni chuan inun na nen kan thleng main imi te thisen hian an bual phot ta cheila tin an tring mit zinga pakhat chu a lun tan sak mak maya chutia lal tuen za ngai na nei mi alo mai chu a thian te po chon makan tin kho chung le ral rama azia dang lam lutuk chu makan ti tak zetani lal thalinga po chuan chutia ami le sa pakhatin nunan chan le mu chuan lal tue chu chai kual mai mi ni lo tia chiang ta ole kathisen chalin ka tiame ngur hlira khuwa chu garun le to ngai lowang ati ve ta nge lal tue chuan ani chuan chu kanin rem na ni ro se kanin rem na bo che tu zok chu sakein se sela a se talo hlawania a bo che tu zok ai tangani vai chuan karon kalanga in chu nge hiani lu kalang an tia ti chuan anin rem na thu honin lal tue le au te chuan khuwa chun pan le ta chu ta tang chuan thalinga po ngur hlira laka chuan ain lulingam talawani chu thila thlena tang phei chuan lal tue chu ngur hlira le akhomi te chuan an ngai sangin an ti thalom em maya ani la patha fiam thudu le fing tak mai ni wangin lal le khomi te laka chuan atlatum chhotel tela khomi tu te po mai chuan an ngai na em vek mai ni lal tue hi min ngai tlom le chapo lo tak ati theireng po ti thei anga om du mi lo le mi te aya achung nun na lai tilanga then khat te anga ma nin pholang chi le mi te hriat hlo duwa mi te ngai san ni hlo tuma kho sak ching ang hi ani ve tlat lova achak na po hi eng ang chi nge ni ti tu manan hrelowa rit lak le in buan anga te po hian achak na chu atilang thadu reng lo
mau put ni khua point a thian te putang zat bak a ai tam chu pudu chuang lova choi lungan choi la chuan tle ma te deuh po a choi thei rama a lian deuh po a choi le ram thova huai sen na lama ni se mi te aya huai sen na bing mu turom mi lo le ngam tak angalang mi si lo hian ava huai sen em ti lei thei lo hian atlan chedu ngai hau lo thunga a huai sen jian riat na po lo thei lova lu ta ruang sapui laka chan tuma hual chunga lu chil tum le lal thalinga laka a chet rova tum deuh chau bak chu huai sen han ti viau na turin midang te chungan len na po anei zui meu lova chuti ruale ro chuan huai le thla ti ve le ro chuan soi hat khopin a ko save thungani voi khat chu a thian te pahni rangzi ka le lian thua matenen sapelin an ram chuaka chumi tuman ram chuana mun satra ngo anti chu tu khuwa mai nan ram china pon chal du lo ango chung chen chil tu huai hovin an khuwa ngam patan chua palang ti hlawa an ram chinan pom ngam lo ani ma zoka huai su le mihring ti nat hre hau lo ho tombuk ngo ninan hria chulai munaram chu reng chu engemaw hlau om thil ton nei lovin an ho ngai mi love an tia chulai munaram chu ka piang eng anga pa huai sen le pasal tha po ni se sakhi te phei chu tal tum poina khon thlu thei hialang ti tur khopin satlak thata an ngam em na mun ani chung po voi khatan kalbak chun zom le dunom mi lo na mun ngoti bai om tak mai nia an ram chuak tur po hi satra ngolama thangan tum ti thun rian ma chuan lal tuai kiang ram chuak chak shim a kiang kho sa chak shim po mi som ni zet thurwal puyan neya ma se an ram chua don zana an silai le riaman chei that lain satra ngoram chuan tum thu an ria ta ka chuan chuan thurwal puisa to te chuan lam ho te siamin an thul san le vek maya a chan chu ngo chan chin le thil lo thleng chuan tlanga thang na sain chulai mun khera ram chua chuan chak hlol lowani chuwang chuan an ram chua don tu ka po an chung te theu chuan chulai mun ram chua lo zok tur le an ram chua chunga ngai tha le thin thian om mi lo tur thu te an soi hloma ma se lal tuai le thian te ro chuan mi huam ho le duam hovin midang in ram chuana tan an mangin chu ngo saum te chu an thong bo zo wang tin hlawa midang ten kal ngam lo na turin an soi engam mai ni tin chulai ngo chu ngodang ang tho ani thun soya chu tiang ani wang chuan dan rual lowan ni ti hriain dan ena pon en talo ti chuan satra ngolam pan chuan an chuak ta nileng an kal nu chuan tlai ni tlak don suara satra ngoton tir chun thlenga cholpo chol khumuang lo chuan ango pui tak chung lu chuana khan rem chang lai piang chuan zoa ngopil ri lampan chuan anin zui lu thau hloma tlang kama lo than thin danang takin satra ngo chuwa chuan sa chu du thu sa mina tama heti ngopil ri lampan anin zui me lai po hian phim kun le samena menghal chu ni se vom phak om leka hian sakhi le sajuk chu anti tlan deu reng maya ma se antum ber chu sele ni miaw wangin antiral tri mai mayang ti hlavin sadang chuan kap du lawani nakin dewa chuan ni la fel to tin ramwa bu hlui to tak mayan hmuwa chulai mun chu tuipol samawang le a mun chu loilen velanom rio wangin an thom tha ta chuan anin ngatta zanrian re lai chuan laltue chuan sairo khera siam chom nokin an thlang ruam na khar hmuna ram ar le varit ilo zan riak ve tur chuan a chuaka na khar hmuna thlen chuan ram ar le varit chun lo tam ngang mai a sairo khera chuan ram ar panhi chu per thlain a chara zo buk lam pana chole mai an tum chu laltuai tia an hnung lama tanga mei che on ni om takinaron ko hi ria chu vele le hoi ngalin chang le lem lo chuan hnung lam chun hoi thuaka tu ma chu tiang ama ron ko tu om reng musilo hoi le lein bu lam pan chuan akal lea pen som ni vela pen ta mo ti chuan mi pa o hian lal tuai aron ti lea akal lai chu ding le chotin
lo bok chuan a hoi le ta tu ma mu chu nei le chuang lo chu ta kal le tu main her le chia chu eng tik line nge ron thlen chho man ti tur kho parang hian an hnung ban phak mai tang chuan o thum zet mai hian lo tuai enge hetai ron ti aron ti chur maya lo tuai chuan chu ti ta kan hnai tanga tunge ni po hriat lo mihring pawh ni lo ti hriat reng in aron ko thut mai chu a thinin a tur talawa eng tin ma chang lo hian an hnung lam hoi pa chuan a chem chu phoya an vai pop maya an hnung lo ding zun mai sam thla hnuang ngonga chuan an sa chi maya a sat na boka alu chu wai no mai ni alu chum chu le a lir bopin a ngonga tang chuan thi sena chik puata tlumi alo chuan ala ding ngil ut mai le ngal lal tuai chuan enge mi chom he zong holam mai te min au sek mai le miron ti boi to sung cheu an tia chuta lubunga amalo ka dingil ut mai chon tlo thal thuain abula alubung lo khap fuk po chu korlam hoi chon an chui leng voka lubung lir la chu ra pom zet thian korlama chon an nui thla uara lal tuwe chon enga ma ngai du lovin bu lam chu pan santa akal konga chuan tu ma ron ti boi tu nom tari lo bu ka thlen chuan a thian te chuan nui uari chun lo ria lal tuwe hne na chuan eng thil ngai juk ton chu le an lo tia eng thil ma ka tong lo ve ti zong a lo changin an ni po chuan eng man zo zui du talawa ti chuan ram ar chu poin an siama zanria chu puar el ewin an bar tani zan lo ni chuan chulai mun chuan aziaron chua tanta bu chaka bung ku atang chuan phun bul thom ron omin enge soyang ti ngai thla chuan uluk zetin bengan chia ma se a soi tak chun hre thei chuang reng lo chu tiang chuan chaw lovin a phun bul reng maya zan lo rei deuh ta ka chuan chu bung huai chuan ziaron thla ka a thlanga bung huai chuan aw lungin tlanglama bung huai chuan aron chang let ve boka chutan thu soi chu buk chakami chuan tulu makhalo jin ro se mikwal kan nei nia azuk tia thlanglam bung huai chuan kalo change tialo changin chu zan khatna ni boka bung huai chon ron hnai chilin engma tilo ma se thomra pomle nelom lo tak chu chua arenga wangin muthil po har satak zetani nakina phei chuan laltuai ning deuh chuan a enge moin hriata muthuna point ri reng mai le tina silai chuan leka buk pona chuan chuakin ring leng long hian ngoila om hle ro tin asilai chuan met puak dota musep chuan bung zar chu phuri chho suawin chu vele bung ku ngatang chuan patling na tuar au thom chu ron chuaka chulai ngo khok rum khop chuan a tre ta vor mai ni lal tuai chuan e khai a ma in muta har zok don tlat mai ka ti a ti du leka chuta le tho le khata chak le thlang chim le mara tang chuan thomaron chuaka eng thom nge ni ber por hriat lo hian upa ten phung velan soyang mai hian chulai ngo chunga huai om ho chuan buk chuan hual ta tuaw maya adar mai done mani ti tur khopin anan soi taka lal tuai le thian te tan chuan mut chu khoi lama ram huai ho in buk an soi hne lutuk na chuan a thut pon thu hlei theilowa buk chunga chuan an in tau le chor mai thina chu zong lal tuai thian te pahnih chuan an hlavin ram huai ho chuan an that mang mayang tin hlawa za ngai tur chuan an dil chul to mai ni lal tuai ro chu enga ma ngai lo ti hriat takin a thun hmuna chuan ngoi reng hian a thua in du to khan an soi teu a ho leu mai a ti du lek maya muang chang hian buk cheluai kara chuan amun hmuna chuan an tluzala chuti line a thian pahnih te ro chu engen chunga thleng don ti ngai tu rengin ram huai ho chuan an lu khung mai ngem ti ten ngai tua an hlau lutuk chun hoi dun zok to maya lal tuai ro chu engma thleng lawang mai chuan
amu hil nge lameng ti por riat lo hian amai mit ching duara nakina chuan aram hoi ho chuan azan khat na te ni boka chutia ti thai ringot chuan du tok ta ni nge an re ta dia ka ti chuan laltue thian te po chuan mutan tin tua ve thei ta ni zinga lo ni chuan an zan hun man zet chun hlau thu le tiang reng ram mi te ne na in naya hunan la man lo thu chu a thian te chuan an soi dun na samaya tu chuan an bol chung zong chuan thil dang reng an ngai tua thei lo chu wang chuan engemaw to sual ten tok palang tin hlau thu te ram hoi ho chuan ti na dan hre don lowan hriat thu te thleng chuan an soya an ti chu laltue chuan ngoi renga lo ngai thlain engma soi ve lem lo tu chuan ei kham chuan in siamin an tumber sele pel tur chuan satra ngo chim lam sele tlat thin na mun nian soi lam chun pan ta an rin aina lo kham khok rok dai maya kala harin chet vela har sa em mai le ngal July kara kalkhan thadeu om lo wangin kalati har le zuala lian thua ma chuan ara bira churap tleu palin ko sang le oi bak bahai zet maya chuan a liam thata relo te a chu kham oi bak bahai tak main ngana bul thu ta chuan azukin so dota azal ngal der mai ni chu vele lian thua mangai ventur chuan an theinga man mole chakin an lon thla na chuan an chuk zota an thian pa chau lo chu eng thil dang ma ngai tu nei ta lo chuan karlova an po thlave maya an then thla chuan lian thua ma chuan ni khu lo hrelowa anan soi nok nong nu chuan ron jital tralin aron tho chu le hlol mai chutia ron thu chuan nu chuan an ni chuan enge an na neem ti ten zota ma se ani chuan eng tin ma chang lovin angoi renga amel ngai chu melin le chu bi ngur mai sia ain so na lama ain so dik lo dewani enge tin eng man soi pui zui talova ngoi reng chuan an thut chol pui taringot mai ni reimoi to kan chol nu chuan selemu lam pan turin mualrem le nuam tak zoinan kal lea an kal konga chuan lian thuama tong du ve tak ni thin chu tong zai reng lo akal dan te po chu dik chialova abule ngut mai thina chu chuan an ngai chu ti thachi lowani nakina chuan luyan thlenga ta chuan tuite inin an chol ha dama chutian chol lai chuan lian thuama chu ziaron dang thutin authority sung mai amin mengte chu var pup maya chu chun muin laltuele rangji ka ngai chu thathei tatlat lo mai an thian pa chu mihring nin an hretalova ani reng la taka lian thuama chu khama tlak na khan ain so hlum dai towa laltuele rangji kan thlen thla kha chuan athi fel toni anan soi nok lai khan ako chunga tulu malo lut chunin chu chuan minung angin om tira laltuele rangji ka te chu alo zui ve mai ani e laltue chuan lian thuama mel chuan an thina adangin apang te chu dai vek to mai laltue chuan a thian pa ruang ako chunga tulu malu wanga an local pui mai lek tian hriatin lian thuama khosak dan mak tak thosuk suk lai chu thole khatan bo thutin ako chunga tulum chu vauta kan thian palian thuama tak sai chu san ro ani lo chuan ka kap don che nia ati vin tuara rangji ka po chuan lo pui vatin alo vau ve mola chutianga ringial anin chai nu chuan lian thuama taksa chu tulum chuan a chua sana arwang chu leya chuan zoi nokin adai vek to mai boxi laltue chuan antum ber sele pel chun zom zel chi zian ni to lo thu le tunge zol kowa han kalanga tunge mun chu lo nga kang lian thuama ruang chu tunge lo om puyang tin rangji ka chu adu thang turin atia rangji ka chuan ngun takan ngai tuan nuwa amma zan an thil ton te chu an suang tu leta zual kowa kalmai chu athang ta zo kani ti chuan arang theyang berin zual kowin aliam ta chutia rangji ka zual kowa liam nu chuan laltue chuan thing tam tok mai zan khuwa che dai tur hi foma chumi zo chuan lian thuam ruang zal na turin
om chen vela sang hian thing tuai le mawa doa ta chuan a zala a chan chu ran nung le thil eng moina ti chiat wat lo na na ti ni zana lo ni chuan lal tuai chuan mei puya chep hlua chumi vilpa le a thian pa ruang ven pa chuan sapuya hnai pal thu ta in ven nan tin a kiang lok thingkunga chuan thang te doa ta chuan a thu ta ara leng len hun vel ani chuan lal tuai chuan lian thuama ruang chu chedeu tlat thian a hria an en chian chuan le lian thuama ko chunga chuan tulum bok chu lo lut le ni turani aron thu chu le ta hlol maya chu tulum chu atong thein alu na mit thi ruang ngai sa zo kho sa chi ani le ngala ama le ma chu in bia in a phun muala lal tuai lam chu ron hoin mit mengra pom le pual ru hian ron melta a nui vur mai boxi lal tuai chuan ka thian pa ko chu tang khan chuaro tinan awa ma se chu tulum chu alu lul chi nge ni lal tuai thu soi che nga ma ngai lovin khaimo lo en ro ti le akuta ludom chu ruala voile khata aring ru chun her tliak mokin alu chu thlebuk buk mai alu uai nuang chung chuan aron mel choru thowa ala nui vur zui han thu tung le vuin leya chuan a chuk thata lal tuai po om na tang chuan chuk vatin lian thuama ruang chu mana a ko chunga tulum lutin kalson puya tum chu choi lokin amut na ta na siama chuan amuta a tho thei to lo nan hruin a oma le ke zona chuan amut tirn tura doa chuan a phuar beta chumi nu chuan mei chu thingan vur bel lein om na chuan a lon chho santa reilo te a chuan lian thuama ruang chu ron chele tulin a phuar an hrui chu tal chata leya bok chuan a chuk thale ta lal tuai po chuk vele ngalin amun na chuan an ngat chho lea amma ai nget fe zok chuan a phuar le ta chu tiang reng an in ven zan khua thak nu chuan kol ron enga ni ron chuak siar ti chuan lian thuama ruang zon tur tlangwal rol te chu luidunga chuan a ron chir thanak naka a ron thleng masa te phei chuan lal tuaian lian thuama ruang a pu ura amut na ta na ado saka amut dop lai chu aron humana makan tiru kher mai anron thena chutia lian thuama ruang choi ta ur nge ni tian an zo chuan lal tuai chuan a ko chunga tulu malu thu le chu wanga khati nga ti ni thu te tuna chuan tulum chuan a chua san to le to lo a hriat lo thu te soya chuti lai ro chuan tulum chuan tlangwal rol thom chu za ve deuh nge ni lian thuama ruang chu ron tho chua pui to lovin a chua san ta ti chuan anin zon ho ta chumi zana lal tuaian lian thuama ven dan chan chin chu huai sen thla kan tin khomi ta ti pui ber ani chhota ni hunan liam le hret chuan kumte lo veya ngur hlira chuan lal tuai chu a khon bola ta na ruata lal ina ro relin thu ve ta wang maya lal muala in thatak sakin lal mual kil phak ani ve ta nakina phei chuan bule bala mal som na dong deuh devin khuang te hial a choi ve ta hunan kal le hret chuan damlo an thoi vel te chu thiam em awang le a thoi dam thei riau wangin lal chuan khon bolu pa ni chungin ama pui thiam atan aruat chhota ma seni khat chu kota thu mai lai chu nat lok pom lovin a thun huna tang chuna let topa a thi chu ni ta der maya chutia an ko paro pui le ngai nat ron em mai na nat lok pom lovan thi san thut mai chu khotlang chu re hin re tlok maya eng tika tak lal tuai anga paro pui hi ron chuak leng mo ti chuan suang tua thei chun ani ta chau mai ni atop ta